Tum kan video ah chuan Guwahati High Court in Lengpui Airport ram compensation chu neitu dik tak ni lo hnena pek a nih chungchanga chhana pe turin Mizoram sorkar a hriat tir tih leh PAHO scheme hnuaia pawisa dawngtute zinga hmanna tur dik tak ni lova hmangte hnen atanga pawisa lak let dan tur kaihhruaina duang turin sorkar chu kar thum hun pek a ni tih chungchang video kan ngaithla ah kan ngai video pawh a ni chiah lo zawk awm e ah pu J C Lalnunsanga advocate on record supreme court ina ama side a rawn ziah hi kan react dawn a he thilah hianin he thupui pahnih ah hianin Lengpui ram hralh chungchangah hian mnf leh zpm dinhmun hi a inchen thuak mai anga tih theih tur te pawh a ni dawn a chumi nih rual chuan pa ho scheme bikah erawh hi chuanin mnf ministry laia thil kal leh thleng te anih vangin tuna kan thil sawi tur hianin party thenkhat dinhmun te kha a ti derthawng viau thei tho bawk a tih te pawh kha lo hre hmasa ta ila a tha awm e. Tichuan Guwahati High Court chuan Lengpui ram Compensation chu neitu dik tak ni lo hnena pek a nih chungchangah chhana pe turin Mizoram sorkar hriattir tih a ni a, he he PIL a hi July ni 27, 2026 khan Guwahati High Court Aizawl Bench-ah ngaihtuah a ni a. Tah chuan Guwahati High Court Aizawl Bench chuan Indian Air Force in a lei Lengpui Lengpui Airport ram an ti hi tilai hi Lengpui ram tih ni awm tak turin airport ram kha ni chiah mimal ram kha a nia Lengpui ram compensation chungchanga Citizen Alliance for Truth and Truth and Justice umm Katas a te PIL thehluh chu an ngaihtuah a, he thubuai hi Justice Michael Zothankhuma leh Justice Budi Habung te thutna Division Bench chuan a ngaihtuah a, Bench chuan sorkar chu ram neitu ni lo mi pahnih hnena compensation pek chhuah a nih theih dan sawifiahna thehlut turin a hriattir a. Tin, engtianga pe nge an ni tih sawifiah turin a ti bawk tih hian bul a rawn tan a, bul a rawn tan han tih la hei hi ih High Court Guwahati High Court Aizawl Bench a July ni 27 a an thu chai ti te pawn tila kan sawi sual lo tur a ngai ila a then khat a mi kha a ni a he thilah hianin ni compensation a pek te kha pu Rohmingliana leh Pu Lalrem Henry Lal Remsanga hlawn mual te khanin vaibel chhe engemaw zat kha an dawng a, a vai phei chuan vaibel chhe za sawmkua a pariat chuang kha a ni a, khatiang thil a nih lai khanin an document neih danah khan fel hlel te awm nia lan avang te khanin leh a ram neitu dik takina kha sum leh pai kha dawng lo nia lan avang khan Citizens Alliance for Truth and Justice khanin PIL Public Interest Ligitation kha Guwahati High Court Aizawl Bench ah khanin an theh lut a. Tichuan, Lengpui ram compensation dawngtu pakhat zawk pawh a Rohmingliana hian Vaibelchhe sawmruk pakua nuaih sawmkua pakua leh singruk dawngin compensation dawngtu Dang Pu Henry Lalremsanga Hlawnmual hian Vaibelchhe 170 nuaih sawmkua sing ni sang ruk 340 a dawng bawk. Indian Air Force in ram an lei zau zawng hi eikhar 10 vel niin cheng Vaibelchhe 98 nuaih 78 singa sanga zanga 15 zanga 55 in an lei a. He ram hi a tirah chuan ram neitute hian VC pass ang chauhin an nei a, a hnuah he VC pass hi LSC ah chantir leh a ni. Heng ram te hi mi parukin nikua May 25 khan Pu A Rohminglian hnenah an hralh anga chhinchhiah a ni a, nimahsela an hralhna sale deed erawh chu dan anga register a nih loh thu tarlan a ni. Tin, LSC neitu dik tak zinga mi pathum K Lalduha, HL Samuela leh Ramfangzau te chuan he ram hralh chungchang hi an hriatpui loh thu leh an VC pass chu LSC-a chantir a nih dan an hriatpui loh thu sawi a ni bawk. He thubuai hi ni 25 thla leh 26 September, August, August ni 25 26 a ngaihtuah leh a ni ang tih a ni a he. He thilah hianin a rawn sawi tak ang khan he ram Puaro hming lian a lei lai hi sanghnih leh pa nga kum khan eng meh ni kua a ni a, hei hi a ministry ang zawng kan sawi chuan mnf ministry lai kha a la ni a, tichuan hun a lo kal zel hetih hun lai hian sale deed dan anga register tih velah hi kan la ngai pawimawh teh chiamin ka ring lo a, mahni mimal ngaihdan lo sawi ta ila tun hnuah te pawh hian ram kan han inlei hian a nih takah chuan VC pass ang te phei hi chu kan la inlei vel mai mai ni te pawn an lang deuh hlek a, a VC pass ni lo LSC te hi chu tlem chuanin dan thar te a rawn awm ve zel takah chuan registration te pawh ngaih pawimawh a ni a tain sum duty te pawh chawi te pawh a lo ngaih ve tak avang chuanin dan ang taka han tih chho zel kha kan eng nge niang kan ngai pawimawh chho tan viau tawh a a thubuai theih lut tu te tan hian advocate Joseph Lalchhanhima rawn thlei a ding a sorkar tan additional ahh A_G Linda Elfambol a ding ve thung bawk a ni. Heti lai hianin ngaihdan hrang hrang awm theiah chuanin a tirah khan a rawn rik hluai khanin he thil hi ngaihdan hrang hrang kha awm a political party te pawhin chirh theh nasa ang reng viau va amaherawh chu hun a rawn kal zel a C_B_I ah te complaint te theh luh a ni takah chuanin boruak te a han reh rih a chumi nih rual chuan a compensation a Engening zangna, dawmna, inpek danah a ram neitu LSCC nei hminga neitu zawk te khanin compensation dawng lovin LSCC a hming tumtu ni lo khan an dawng a, mahse a hming tumtu ni lo a ram neitu chu Pu Rohmingliana kha a ni tho va heti lai hi. Mak ve deuh chu a ni a, Pu Rohmingliana ram ni si ah khanin an invaibel si sawmsarih bawr vel compensation a dawn lai khanin a ram neitu pawh a ni lo. Hei hi a commission tu ni awm tak a ni Pu Henry Lalremsanga hlawn mual hi a ni hian vaibel si za 70 bawr vela kha an han chang ve chho lai te pawh hi mak ang reng tak a ni a. Guwahati High Court Aizawl Bench ina Ngaihtuah leh hun atan hianin August ni 25 sanghnih 26 hi a ruat a, hemi chhung hianin Mizoram sorkar hianin he thilah hian engvanga a ram neitu ni lo a LSCC neitu ni lo hi compensation pe nge an ni tih insawifiah tur khanin hun a pe a thla khat dawn ang a ni ang chu. Chutiang te a nih avang chuan he thila hi a la ngaihnawm leh zel dawn a. Chumi piah lama mak deuh deuha chu sum leh pai a rawn awm ta a, an inhlan fel hma khan thawm hi a awm miah lo va ti teh ang. Chumi piah chu mai bakah chuanin he ram inlei chungchangah pawh hianin a thenah khanin a VC te khanin no objection certificate kan pe lo te an ti a, amaherawhchu sorkar khanin a neih thu te pawh ka sawi te kha a la ni chho leh zel a, ministry kal tawh khan engtin chin nge ruahmanna a lo siam aw tih te pawh chu rilru ah a awm a, chumi nih rual chuan kha ministry kal chhuak ta he ram lei tura buaipui chhoh bawr vel laia kan chief chief secretary ni mek kha Pu Lalnunmawi Chuangu tuna Congress a an senior vice president ni ta nia sawi te pawh kha a awm nawk mai a, chutiang te ania vang chuan engemaw zawng tak chuan thil hi a ngaihnawm zek thei bawk a. Tah chuan engtiang chin nge sorkar hianin insawifiahna hi a theh luang tih te pawh khanin a mipuite beng hi an la verh hle turah te pawh an ngai ta ila. Chumi nih ruala mak ka tih deuh chu Lengpui rama hi Mamit district a awm a ni a, chumi a nih laia ah eng nge niang Aizawl DC lamina an buaipui tlat lai pawh hi mak chu ka ti ve ang reng khawp mai a. Chu ti lai te pawh chu nia a thiam zawk te pawh kha in awm ang a, hre zawk te pawh kha in awm ang a, khati lai te pawh kha rawn sawi fiah ta ula a tha viau awm e. Khati lai kha Lengpui ram chin bikah lo ni ta sela, tunah chuan pa host chungchang ah kha han thlir ve leh ta ila, pa host hi kan hre thu vang a, public house ah parking house support scheme tih kha a ni mai a, hei hi mnf ministry laia duan kha a ni a, heti laiah hianin kan luh tak tak hmain Guwahati ah High Court a kan luh tak tak hmain hemi chungchanga hi ah kumin January kum tir khanin Guwahati High Court khan thu a lo pe tawh chu tiang te pawh chu an en hmasa phawt ta ila a tha awm e. High Court thuchhuak leh pa host pa host tanpuina sum dawngtu ten in an sak te a nih dan tur ang taka an hman hi a pawimawh ber. January ni 28 sanghnih 26 a ni a. Tah chuan Guwahati High Court chuan kum 2019 atanga 2023 chhunga Mizoram sorkarin a kalpui. Parking House Support Parking House Support Scheme PAHOS hnuaia tanpuina sum pek chhuah zat te, tanpuina dawngtu zawng zawng te hming te, tanpuina sum hmanga insak an hman zui dan leh thil pawimawh dang te Guwahati High Court-ah Theih lut turin Mizoram sorkar a hriattir. PAHOS hi sorkarin Aizawl khawpuia lirthei hunna parking a tam zawk theihna tur a in sa turte a tanpuina scheme a ni a. Mnf in sorkarna an chelh laia kalpui a ni. December 2023 atanga zpm in sorkarna an chan hnuah erawh chuan kalpui a ni tawh lo. Pahos-ah hian insak tanpuina atan cheng nuaih sangruk 139 ruahman a ni. September ni 21 2023 dinhmun ang chuan tanpuina dawng turin mi 403 thlan an ni a. Tanpuina dawng tura inremna ziahpui zat chu mi 201 an ni. Mi 40 hnenah first installment cheng nuaih 890 pek a ni a. Mi 47 hnenah second installment nuaih 260 leh mi 11 hnenah third final installment nuaih 34 leh 20 pek a ni bawk. High Court in thubuai a ngaihtuah hi Pawhos thubuai a ni chiah lo a, Aizawla in pakhata motor parking awm lo vanga harsatna thleng kaihhnawih a thubuai lut a ni. Thubuai hi motor parking chungchang a nih avang leh Pawhos pawh motor parking siamna tur scheme a nih avangin High Court hian Pahos hmanga hmalakna leh a nghawngte a hre a hre duh niin a lang. High Court thupek hi Mizoram sorkar a bikin Pahos Nodal Department UDNPA in tha tak leh chak takin bawhzui se, Pahos chungchanga dinhmun dik tak zep leh thup awm loin a nih dan dik tak in High Court ah an theh lut An theh luh ngei a tul. Pahos hnuaiah hi in sak tanpui pek chhuah a lo ni tawh a. Pek chhuah tawh chu lak let leh a remchang tawh lo ang. A scheme hrim hrim hi sawisel sawisel chiam hun pawh a ni tawh lo. Tunah chuan Pahos tanpuina sum dawngtu ten in an sak te a nih dan tur ang taka an hman hi a pawimawh ber tawh. Hei hi an tih ngei ngei tur a ni. Pahos sum hmanga in satuten an in sak te lirthei dahna parking atan an hmang ngei em tih kim chang taka en dik ni se, parking atana an parking atana hman lo an awm a nih chuan a tul angin action lak ni rawh se tih hi Vanglaini January ni 28 2026 khanin a lo chhuak ta a. Tichuan. Khami chungchanga kha nimin July ni 30 2026 khan Guwahati High Court Aizawl Bench-ah ngaihtuah a ni a, chumi chungchang chu Pu Jesse Lalnunsanga Advocate on Record Supreme Court khanin a site-ah khan a rawn ziak leh a, chumi chu kan en ho leh dawn a ni. Paho scheme hnuaia pawisa dawngtute zinga a hmanna tur dik tak ni lova hmangte hnen atanga pawisa lak let dan tur kaihhruaina duang turin sorkar chu kar thum hun pek a ni tih a ni a. A hman dan tur dik tak ni lova hmangte hnen atanga pawisa lak let dan tur kaihhruaina duang turin sorkar chu kar thum hun pek a ni. Tilai hi Rin ai takin an rawn eng nge ni an court an court ruling hi an rawn order dan hi a khauh ang reng viau va dik tak ni lova hmang te hnen atanga pawisa lak let dan tur kaihhruaina an parking atana khami an inhmun hma vel te sorkar atanga sum an lo hmuh kha an hmang lo a nih chuan khat atanga an sum hmuh kha lak let leh dan tur kaihhruaina umm duang turin sorkar chu kar thum hun pek a ni tih kha a ni ta mauh mai a Mizoram sorkar hi engtin chin nge hma rawn lang tih kha hriat chak awm tak a ni dawn a ni kan hre theuh angin Paho scheme hi UDNPA hnuaia awm a ni a engtin chin nge kan home minister ni bawk kan UDNPA minister ni bawk hianin ah an department chan atangin hma rawn lak pawhin tih pawh kha hriat chak awm tak a ni chumi ni rual erawh chuan department nodal department UDNPA ni mahsela hei chu ah Cabinet in emaw Council of Minister in ngaihtuah tur te pawh ngai ta ila a tha awm e. July ni 29 2026 nilai ni khan Gauhati High Court Aizawl Bench chuan PAHOS scheme hnuaia pawisa dawngtute zinga a hmanna tur dik taka hmang lo te hnen atanga pawisa lak let dan tur kaihhruaina siam turin sorkar chu a ti a. He kaihhruaina siam hun chhung atan hian kar thum pek a ni. Paho scheme hnuaia pawisa dawngtute chuan an building chu vantlang parking atan an hmang ngei em tih endikna report chu theh lut turin kar thum hun pek an ni bawk. He thubuai hi Division Bench Justice Michael Zothankhuma leh Justice Budi Habung ten an ngaihtuah a ni. Ti a heti lai hianin kar thum hun pek a nih chuan July thla a ral mai dawn a hei August ni 15 chho bawr vel thleng kha a ni tur a han ngai ta ila. Tichuan. Court chuan he report an theh luh hunah sorkar chu PAHO scheme hmang dik lo te chunga an hmalakna te sawifiah turin a ti a. Court chuan sorkar chu PAHO scheme dawngtute nen a an original contract agreement chu court a keng turin a hriattir bawk a ni. Court hnenah hian Aizawl khawchhunga IMC enkawl parking area zingah traffic chet dan ti khaih laka ti tawt thei a awm nual a awm nual tih hriat a ni a court chuan hemi chungchang hi IMC leh traffic police te enfiah tur a ni tiin SP traffic leh IMC commissioner te chu Aizawl khawpui chhunga parking area thenkhat te chu tih tawp a ngaih leh ngaih loh endik a report pe turin a ti bawk he thubuai hi August ninga 2026 ah ngaihtuah leh a ni ang tih a ni a. Heti lai hianin ngaihmawm deuh turah chuan Pu Lalroenga Aizawl District Congress Committee an President khanin a thusawiina khan a rawn sawi tawh a, Pu Rinliana Sailo Congress Ministry ah pawh Health Minister te pawh a lo ni tawh mnf a lut a, mnf Ministry a Assembly House a Speaker hial te pawh lo ni tawh khanin cheng nuaih za sawmli pakua vel a dawn ve chungchang te pawh kha a rawn sawi a, thenkhatah chuan Aizawl khawpui chhunga khawpui kawng chep tih ziahna tur atana parking siamna tur atana tih ni si hetah Zemabawk veng pakhata an dawn ve chungchang te pawh kha lungbial lam an dawn ve chungchang te pawh kha a rawn sawi a, chutiang te ni vang chuan he scheme a hi a nih dan tur ang taka kal lova party mi leh sa te induhsakna tura hman a ni ta mai em ni tih ngaihdan pawh a awlsam takin a lo piang thei awm e. Chutiang te a nih vang chuan hunin a la hril dawn a, chumi hunah chuanin engtiang chiin nge ministry kal tawh khan he Paho sumah hian chengvai belchhe sangruk chuang teh meuh kha a lo hman tih te pawh kha kan sorkar hian report a pek turah hian a tel tur te pawh a ngai ta ila. Chutiang a nih vang chuan kan ram ah tana kan thil tih ah hianin party mi leh sa te duhsakna ngawr ngawr lam hawi a kan tih nih chuanin kan hming chhiatna tur te kan mualphaw huna hun tur te thil awm thei a ni a tun dinhmunah kan hria a ruling lai chu zpm party an ni a he scheme 2019 atanga 2023 ah enkawltu duang chhuaktu hi chu mnf an ni a chutah chuanin an report pek ah pawhin dim hauh lo tura ngai chhin ta ila tah chuan an sum leh pai hman dan a hi dik lova a hmangtute hnen atanga pawisa lak let dan tur hmangtute hnena pawisa lak let leh dan tur kaihhruaina siam tura tih a ni a kaihhruaina duang tura tih a ni a tah chuan engtin a min Nuaih za tel te lo dawng ta se la, kan sawi tak ang khan Purin lian a sawi lo khan nuaih za sawmli pawh pawh bawr vel dawng anga sawi a ni a kha a building sakah khanin a hman tak tak leh tak tak loh ang chi te leh an sawi dan pakhatah chuan four wheeler park na tur pakhat atan hian LMV nen chu car pakhat park na tur tan hian cheng nuaih khat hisam anga hisap anga pek a ni tih te pawh kan han hmu a data thenkhatah chuan chutiang chiah chuan two wheeler paruk pak theihna tur siamna tur atan cheng nuaih khat bawk pek ni anga sawi te pawh a awm a chutiang anih avang chuanin nuaih za tel an dawn kha chuanin an building ah khanin car tam tak car kha a za tel leng thei tur hisap kha a ni ta a ni two wheeler anih phei chuan zaruk chuang bawr vel leng thei daih tura hisap tur a nih dawn avang khanin a hman dan tur ang dik tak an lo hmang lo anih chuanin he sum leh pai hi high court order ang hianin ah eng nge niang Lak leh leh dan tur kaihhruaina hi sorkar ina a siam tura hi rawn siam ta sela chuanin a vaibel si tel hi kan la hmu kir leh theng tih te pawh kha ring ta ila. Nichin a kan han chhiar tak ang khanin vaibel chhe za sawm vaibel chhe sang ruk leh tih bawr velah khanin eng emaw zat hi chu hmuh kir leh hi chu a ni dawn hrim hrim a ni tih te pawh kha kan hriat atan chuanin a tha viau a chuti lai chu kan ram hianin hei lo hi a ram dang kan nei lova Mizo te hianin chumi ni vang chuan sorkar ina manifesto tha tak tak policy tha tak tak a rawn siam te leh scheme tha tak tak a rawn duan chhuah te hi a nihna taka awmze nei taka hman ni thin sela chuanin Mizo te hi heti em em a eng nge niang develop lo changkang lo hmasawn lo kan nih hi a hun tawh lo emaw tih ngaihdan te pawh hi kan nei viauin kan ring bawk a engpawh chu ni sela tun dinhmunah hianin He thilah hianin sorkar pawn a ninga tih tur a nei a, Guwahati High Court Aizawl Bench pawh hian tih tur a nei a, chutah chuanin dik taka huaisen taka an rawn kalpui chuan sum leh pai vai bel chhe engemaw zat hi hmuh let leh theih tur te pawh a nih han beisei ta ila. Party thila lo induhsakna lo awm tawh sa ang chi te pawh kha hmuh let leh a nih te pawh han beisei ta ila a tha viau awm e. Tun tum atan chuan kan video te lo ni phawt ta sela ka ti zawng kha. Kan ngaihdan te, kan hmuh dan leh kan thlir dan te tha kan tih dan te, kan tih loh dan te pawh comment ah sawi turin kan insawm ni se tha nge tun atan chuan khati zawng kha lo ni phawt rawh se, hun hman nuam vek ule.